Awle chibei leh vek ule. Duh aiin khua a nuam lo a tunlai chu duh aiin ni loin khua a vawt a lo a vawt lo a lum deuh tho bawk sia ih a hnawng a aw boruak a hnawng a umm ka lu ka khawih leh thin a lo sawi se leh palh ang ah thil kan rawn siam dawn a kan thil siam tur hi kan sawi lang rih lo ang a ih. In lo hlawkpui theuh tur a ngai la, thil ho lutuk awlsam si a ni dawn a, chuvangin ih in ti ve vek thei dawn ni, tun mi phei hi chu a then phei chuan in ti duh lo ang ho in ti lutuk anga chutiang vel chu ni a, ih chu chu kan rawn khawih dawn a ni, umm tuk ih vawiin hun hman nuam a aw kan khawih a nia ih chicken barta a mi tur a ni hei hlai tha khawp mai hriat a hmai ai pawn hlai mah zawk ih chicken barta tur nia hei hi indian dish a nia naan nen te rice nen te pawh tui em em mai a ni he thil hi ih a ei tawh te chuan ei nawn an chak thin a zawng chhan thlak em em mai a ni he thil hi a zawng chhang thlak. Em em mai ni. Umm hei hi ih chawp dawn a chawp tih khan ih chan sawm tihna a ni mai a umm sawm theng ber khan tiang a arsa hel hi he he ar he arsa hel hi engtin nge a rawn chhuah dawn tih kha an hriat zel duh chuan kan en zel a ngai ni umm a awm dan tur kan sawi lawk lo ang a a hman tiangin kan sawi dawn ni. A common lo khawp mai a hei hi. Mizoramah phei chuan a ei tawh aiin a ei loh hi kan tam zawk dawn tih hi a chiang nasa a. Ho chuan an tet hle tang an ei that kha nia khu tiang khu. A nen an ei thin kha nia. A tha a mi han ti khing vai thei chuang pawh a awm eih lo a tia ti kha ta kha a in ta amah hi chuanin hei hi siam dawn a ni. Umm tikhan a ei theih nghal mai a ni. Hei hi hei hi kan siam tui dawn ni a hei. A tui dawn em em mai a ni he thil hi maw. Tihian awle tihian thir bel an chhuang a chhuang ta vek ta maw tih ah khan chuan chop masala a in ta chop masala hi a siam dan la hre lo te ih hei lo la hmu lo te in awm in awm a nih chuanin video kha in tlai in video kha in hai thla char char ang a tah khan chop masala siam dan kan dah ta a. Hengah hian lo tangkai ve leh zel a ni. Chutah a hriat tur a ni. Chawpui rawh. Inah chuan chawp masala neih thu awm lo a, chuvangin purun sen leh tomato kha inkang hui mai lo a ni. Hei garam masala thiam khat vel an pawlh ang a tichuan chicken powder chicken stock. Arsa chhumna tui a rawn pawlh leh a. Chuan yellow gravy nia hei hi a tel ngei ngei ngai chuang lo yellow gravy hi chu. Chuan ginger garlic paste sawhthing leh pumpa hel pawlh kha a ni a. Chuan hei hi butter a ni ve lei lawi kha. Chuan hei hi fresh cream. He thil hi englo enge kha yellow gravy nei lo pawh khan hemi hi in telh deuh nual anga a telh aia tam hret kha in telh anga a tih a englo dawn em em mai a texture siam tu ber kha in ta yellow gravy ni mai chu chuan kha khan a rawn hei a siam chhuah dan tur ang khan a rawn siam vek dawn tho ni ih a lan dan tur ang khan maw a rawn ti vek dawn tho ni. Daniel leh ih red colour red colour a han pawlh a red colour hi chu hei a tih hmel mawi nan khan a han pawlh ve a. Taste a nei lo. Aw. Tuina a nei lo ni. Taste a nei lo a kan pawlh tho a mahse hei ih purun sen te pawh hi onion has no flavour tih thin kha flavour a nei lo aw taste a nei lo a mahse rim chiah rim chiah a nei ta purun sen te pawh hian a tiang deuh tho kha a ni mai. Chuan hi kan telh fresh cream hi tihian a chungah hian a ti mawi turin kan dah bawk ang a tichuan dhania Phul bawk anga tikhan tui hmel ta em em mai ni. Hi chicken barta tikhan kan lo siam chhuak ta arsa hring hmang khan chansawm hmang khan chuanin hei hi ih chaw nen te ih roti nen te nan nen te va heuh chuan ei thin a mizo mizo chuan hei chaw nen te pawh ei ila eh a fuh em em tho mai ni he thil hi umm. Chuanin channel member te umm chhungkua te rei tak video post lohna ah khan ih a hmasain ngaihdam kan rawn dil a a thu hnu thu hnu hnung nei lawk ila ngaihdam kan rawn dil a chuanin ih video tlem azawng hi rawn lak leh ka tum anga chuanin thil dang ih buaipui te pawh kan nei ve a ei siam lampang hi chu kan chawlhsan chung tur lo ah ngai ta ila. Thil dang buaipui te kan nei a, chungte pawh chu a remchana a theih chuan rawn ti lang ve zel tura ngai ta ila. Ih, tunah rih chuan kan la ti hlawhtling chiah si lo a, chuvangin chung ho chu la sawi lang lo ila ka ti a, chuvangin kan la sawi lang lo anga chuanin kan chhungkua in buaina te a harsatna neuh neuh kan tawh avangin a ni a, chungah te chuan min hrethiam a, min am sap mai lo va, min lo nghah fan fan avang te leh umm. Comment lampang te pawh in la hnut chhiah zel avang te khan thinlung takin lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni. Chuanin in lo hlawk pui ngei kan beisei a. Ethnic kitchen ah hian a rawn let lo a ni. A rawn let lo a, amarawh chu ei siam ah a rawn let leh dawn. Chuanin umm ka sawi tum min theihnghilh tir daih lo. Chuanin aw ti zawng kha ni mai sela. Umm in lo hlawkpui ngei kan beisei a ni e. In zavaiin ih chawi tui vek u aw.